Colombia ram tleirol pasari te shemhun fan chanchin kan ngai thla chun som le don ani a tuntuma chuan third testimony sandrai na ama chanchin aton le thilmu te asoi kan ngai thla ve thung don ani ka thilmu le ton hriat te kan ngai thlang ma in pathian tu thiang hlim ilo ngai thlama sang u mathai bung som chang sam ni le pariat tin taksa te hloma tharau te hlum thailo tu te chu hlau su la gehna a tharau le taksa te boral theitu ero chu hlau zo kong che u lalpa yesu chuan kokota min chelin chulai lei ver thim le thuk taka chuan leilai tak lampan chuan kan ton thlatang hala atopa chuan kongkhar tam tak omna mun hi kan thleng ta hlol maya kongkhar pakhat chu hongin chu kongkhara chuan lalpa ho chuan kan lut ta a lalpa kut chu kawon renga ka thla hlo chuan chulai hmuna chuan chatuna omturin ka tang hlenang ti ka hlau ani chu kongka kan lu chia chuan bangsang tak mai hi kan ma chuan alo oma chung banga te chuan mi hring tak saruangam sang tak taka in khai chu ka hmu a an lu atanga thir koma khai ni in an kut te chu khai dia ta in thlungin banga chuan chilbe an ni a chuba ka chuan mai al na satak kang hlu kara chuan mi hring sang tam tak na sataka kang tur mek te chu kan hmu boka chu mai pui al hlu lampan chuan lalpa chuan min hruaya kan van hnai view to lai chuan mai al chu niam dawin a chunga mi te po chu kan hmu chiang theita a chung zinga pakhat chu aron tong chu atang chia chuan mi pa ni ti ka hretheya chu pa chuan pui thiam korfual ha in abalin athler som na sato hlemaya ataksa tang de chuan thilung tam tak lo wak chuakin an wak lut le thina main na sataka akanto awangin ataksa te chu akang dum ut vek to a amit mu te chu lo pong chuak vek to in ataksa kang sor te chu laya chuan afar zoi maya ataksa a ti sa labet ang te chu akan sor zo vek nu chuan ati sa chu lawin siam thar la in abulatang bok chuan mai chuan akang thala thina hetiang hian veitam tak akang nun tlut mai ani kabula isu ding amu chuan lalpa ka chunga zangai lulla khongai takin helai hmuna tang hian reilote tal min la chuak lulro minute khat chau talpo lalpa ti in angen chiama chupa o ma chuan thirphek in belin chu thirpheka chuan ruk awanga chulai hmuna om chu ani ti a in ziaka isu chuan vanhain chupa hena chuan tungei hming ni le avati a chupa chuan lalpa ka hming chu anrua ani ti in alo changa isu vek chuan helai hmuna hian engtiare nge iom to ti in azot le a anru chuan helai hmuna hian hunrei tak atang khan ka om to ani ti in achan chin chu asoi chun zom ngala anru chu ketlik mi le sa ni in an ko shana soma pakhat ko shan mi ten an pek thin lak hom chu amo phurna le akut ani a tin chu ba ka chuan mi re theite hna sum le than puina an sem thina po chuan aboi pui tu ani boka chung ko ran sum le pai then khat te chu amman na tur dik taka mangloven ama ta na lo mang thenin ko ran sum le pai chu alo eru thin alo ni a isu chuan le na taka en chungin ani le anru chanchin tha hi ihave to ngayam le ti in azot non le a anru chuan shriel alpa christian me che pakhat biak ina in khom thin mer riat kanaya ani chuan chanchin tha hi voi khat min hril to ani mase kha hun lai khan oi du lovin kapom du lova tunai ro chuan kapoma karing to ani atak tak ani zia ka he chiang to ani chuwang chuan alpa khongai takin reilote chungchu po helai hmuna tang hian min la chuak ram ro atia atong mek lai te chuan thilung te chu amit mu omna korong chunga te chuan awak lutin abenga te chuan anon wak choka aka alut mek te chu po chua tham chu tumin han bengil thina nimasula apot chuak theilowa mang taka awin isu hena chuan chulai hmuna tanga la chuak tur chuan aja ngai na adil le te zoka chu mai chu alani lo a awlai te chuan aram hui ho te chuan an feiki bar nei te chuan chunin an lo soi sapa boka chung ram hui ho te chu khovela
the Jordanos tia kan ko thin nautelem nen hian an mel ain ang hlai in ka ria heng nautelem ang chi hi hrimhuna hian ka mu tak tak ani ni masila hlai hmuna hi chuan chung ho chu nautelem ni lovin minung ram hoite an nitlat ani fitum vela sang nei in hariam tak an neya an ka tang te chu ti chen lo chuakin an mit meng te chu ti sen ang moya sen le rum ani sungram hoi ho te chuan an ru la hrimhuna om ve thlarau dang te chu an thei patop to pana in an feken chuan an chuna sungram hoi ho ka mu chuan makkati em wangin lalpa hena chuan lalpa eng tin nge hrimhuna ram hoi ho zinga te hian khovela nautalem pakhat ang chi mel pu hi an om ve mai theile tin ka zota lalpa chuan heng ho hi lungai na thlarau te an ni ti zong in min changa lalpa nen chuan mundanga kan kal zela kan kalna hmuna pianga chuan thlarau tam tak hremna na men lo tuara mangang taka autte sang tam tak an lo om zela chung thlarau te chuan lalpa mu chuan an kut cherle zor tak mai te chuan an bana zangai na dialin chulai hmuna tanga la chuak tur chuan an lo ngen lom thina meiche pakhat aban isu lama phara isu sangai na dila ring takalo au chu kan mu a ring taka avin lalpa ka chunga zangai la khongai takin helai hmuna tang hian min la chuak lung ro atia chunu torna chu arab thak le hian ka ria a isu hena chuan second khat chu po chulai hmuna tanga la chuak tura ngenin isu chu aloban ram ama chu ruak ngal ngata omin chirdiak te chuan abo khatlu ka asam chu bal em baka thilung te chuan bomin ataksa te chuan an vak noya chung thilungin aboma an se te chuan nati takin a au chiama vaiking tumin akut chu han vaya nimasela vaikian sen rual anilova a aya tamin anon punbel zel mai ani chung thilung te chu inchis ruk atanga inchi street velaya seite anihloma marka bung ko chang somli palia khan lalpan chuta chuan an lung te chu athi in an mei chu ti mi in om ngai lo ti in min lo hril to rengani chunu tabri la na tur au thom te chu riat om ka ti in ama muri ngot po chu om ka ti tak zata midangang bokin oma chuan chin chi na thir phek chu om ve boka chuta chuan in ngai na suala wangin helai hmuna hian ko omani ti hi alo in ziaka khovela alo nun dan to ang chin hrim huna po hian hrim chun zom ani a khovela chuan nuam chatakin mipat me chiat na in sum karlo takin alo mang thin po ani mai thei amai ro chu khovela lim le nuam ati chu ama hremna tirap thlag zual tu mai alo ni si a rulian tak pakhat chuan ron panin atak sa te chu oron zem kwal vela churul chu alianin arab thak le a alua chuan ki pani nein inchis ru katanga inchis riat velaya seitur he ani a ataksa mun sang te chu zem kwalin kan mu lai nge chuan chunu set chunga chuan tlinglutin ataksa chunga tang chuan aroka alot chawin aka tang chuan aron tling chuak ta a chu vele chuan chunu chu nati takin arak chiam maya isu chu ron enin mangang takin chanpui aron gen lom maya akut cher tak chu lalpa lama chuan lo pharin lalpa khovela khan mi paruk lai mai ka kopa in ngai na suala wangin helaya om he kani a h wanga thi kani helai hmuna hian kumsari lai ka om ta ani ati a hrim huna chuan mi pat me chit na lam hoin a chuna janin cholawa hrem tuarin ahun amang meka a hrem na tor chu anamen lawin arab thlak tak set ani ti mit ngein kan mu ani lalpa chuan blanka atlai lutuk to ani thilung te chu iong pha atan lai irizayatan buat sai ani to ani atia isaya bung som pali chang som pakhat lalpan chu thu asoi zo vele chuan mayal te chuan ama chu an khu pil so tang halin kan mu chun zom thei ta lo ani lalpa nen chuan mundanga kan kal le ta a kan kal na piang maya chuan tharau sang tam tak kan mu a hrimna na satak an tuara ni ti riat takin mangang takin an aw roi hloma puitling te thalai tale upalam do te thlengin chulai hmuna chuan a hrem tuarin an om ani
lalpa chuan tui kho alian tak ni om tak mona chuan min hruaya chu tui kho ni om tak chunga chuan tui ni lovin mei na sataka al hlup hlup mai hi dil khat chuan alo oma chung mei zinga chuan tharau sang tam takte chu an phumur mur mai boka chung tharau te oma thir pheka chuan thil pek le soma pakhat te ngai thain ka pek lo awanga helai mun om hi kani ti hi alo in ziak hloma chu thil ka hmu chuan mak ka ti tak zeta lalpa heng thil te hi ani thei donem ni soma pakhat an pek lo le tholom te an thovelo awang ringotin mo helaya hian an oma ti in lalpa chu ka zota lalpa chuan ni e chumi awang chuan ani heng ho hian tholom le soma pakhat pek tur ani zia ka soi hlut zia le paimo zia hi an hredu lo ani ati a malaki bungthum changriat le changkunga chuan lalpan mishringin pathian ta chu aruk sak turem ne ma se nangni chuan min ruk sakrin nangni aro chuan enga te hian nge kan ruk sak che inti a soma pakhat le thilhana te hian an chialo inita nangni henham pumpui hian ke hi min ruk sak si thina ti in asoi ani lalpa chuan ka hnena heng mi te hian ka hnena soma pakhat an pek du lo hian ka chanchin zawzo ka pon chona kong adal thina zawzo ka chanchin charil ani theinan ka hnena soma pakhat an chung lut turani atia pathian thu hria zom du lo te hian nasa takin hremna an tua thin ani lalpa nen chuan mundanga kan le ta a mi pakhat hi kan hmu a akong atanga alu thleng chuan ka hmu theya amak en reng lai chuan lalpan chupa thi dan chu min hmu tira chupa hming chu Rogelio ani a kara thut reng lai chuan thurhil tu pakhat hian ron panin Bible ron pek atuma mase Rogelio chuan ala du lova amaloka chuan akar chu tlan liamin athisui ngal don ani ti reng hrelovin chupa chu ama ti boi to lo tur le akal ko atanga kalking turin alo vauzuya chupa chuan Bible ken lai chu Rogelio kara chuan da in akal liam san zui veta ani Rogelio chu thuipo atlan man lawang ti chuan van toi thlak taka chusualin khama chuan atlan liam pal ta hlomaya chuta chuan hliam na satak tuarin atan that chole na kong reng om to lo abula Bible thuril to pa in a pek loin keu sareng chu theile theilwa chiarin a chiar zo vele chuan anuk chu achat na hala chu Bible thu a chiar chu hei hi ani thupon bu samni pakhat changriat amai ro chu midoi te ringlo te tenom te tual that te in ngai ching te doi thiam te milembia te do thei zong zong te chantur chu mai lai ka ta kang dila chuan a omang chu thi ni na chu ani ti hi Rogelio chuan hremhuna chuan midang te tor angana le hremna ma chon ve tho ma se hremhuna a omna ala reilo awangin midang rei tak tak lo om to te ang em chuan a hmai le taksa te rol te chu ala kang chena salom ani atira chuan chatuana hremna tur tura hremhuna a hi are thiam lo em mai ani karindan chuan athi don hnai te a thuril tu in Bible apeka pathian tu tlem a hril kha isu chanchin chiang taka a riat na masaber le nung bar po ani mai thei ani chuwang chuan u nau te u lali su pom tur hian hun thadang ingak lawang u hun rem chang dang kan nei lo mai thei ania veina hian lali su ta na ithin lung hong ve turin ka som chewa lali su chi hi kong le thu tak le nun na ani thu johana bung som pali chang roka kan mo a chutiang che chuan terko te bung li chang som pania chuan midang tu ma hne na chandam na a omlo van hnoya mi hring sak zinga min chandam tur mingdang reng a omlo ti kan mo ani pathian chuan thiang hlim na ko ate rin om na ko ate anung zui turin asom reng che ani lalpan in zavain malsom chero se